Awle, thlirtu leh ngaithlatute, in zavaiin chibai ule. Vawiin hi January ni kua kum 2024 thawh leh ni a ni e. Tun tum chu thuthar thlirin i ngaithla teh ang. Tlangval JH Lalhunliana kum 45 Samthang khua Champhai District chu vanduai thlak takin a ram vahna silaiin a inkap a, thiin a ruang hmuh a ni. Hemi chungchanga khawtlang hruaitute nen inbia a, call record kan neih te kan ngaithla dawn nia. Engpawh ni sela record kan ngaihthlak hmain thu thar dang ngaithla phawt teh ang. Lalbiakmawia kum 46 Hnahthial Electric Veng chu nimin January ni riat kum 2024 thawh leh ni ah khan thiin a ruang hi hmuh a ni a. Hetia a ruang an hmuh hian a ruang dinhmun a that vak tawh loh avangin postmortem te tih zawh a nih hnuah nimin January ni riat kum 2024 thawh tan ni ah khan vui liam nghal a ni. Hemi chungchanga thu kan dawn aiin a sawi danin Lalbiakmawia hi January ni thum kum 2024 tlai lam dar thum leh a chanve velah khan chemte leh hrui nen an in a chhuahsan a. Hetianga a chhuah tak avang hian an chhungkhat te ngaihtha lovin thenawm khawveng te nen an zawng ru tan ta a, mahse a chin hriat mai a nih tak loh avangin Hnahthial Electric Veng Branch yma te pun an ni zui ta a ni. Nili zet an zawn hnuah nimin January ni riat kum 2024 ah khan Hnahthial Electric Veng Branch yma leh Hnahthial Electric Veng North Branch yma te chuan tlawmngaihchhuahin zawn hna an thawk zui leh a. Tichuan nimin kan hman liam takah khan an in atanga hla lutuk lo kem khat vel bawrah hian a ruang hi hmuh a ni zui ta a ni. Sawi tak angin hetia ruang hmuh a nih hian a dinhmun a tha vak tawh lo va, Police lam te hriat tir an ni zui a, Police lam hian a hmunah verification te an neih zawh hnuin postmortem a ni zui nghal a. Nimin January ni riat kum 2024 ah khan thlanmual lamah thlah liam a ni zui ta a ni. Awle tunah chuan Samthang khawtlang ina chhiatna vanduaina an tawh chungchanga branch hruaitute nen inbia a, call record kan neih te kan dah chhuakin kan ngaithla ang. Record kan neih hun hi nizan January ni riat kum 2024 thawhtan nizan zan lei lam a nih avangin tukin lamah kan rawn dah chhuak a. Thlirtu leh ngaithlatuten kan tawngkam hman dan te pawh ngaihthlak dan lo thiam mai turin kan insawm a ni e. Awle, ngaithla tan teh ang. Awle thlirtu leh ngaithlatute, tunah hian Pu Zopuia, Samthang Branch yma Secretary kan be mek a ni. Awle Pu Zopuia, a hmasain inkawmna hun tha min pe hi ka lawm hle mai, chibai le. Umm, chibai le, chibai le. Aw an le. Aw Pu Zopui hei kan lo hriat danin in khawtlangah vanduaina pawi tak mai intawkin lusun in lo nei tih kan lo hria pawi kan ti hle mai a. Chutih rualin khawngaih takin vanduaina tawka nunna chan ta kha tunge a nih a hming leh a kum bakah khan enge vanduaina a chunga a lo thlen dan te kha tlema bulhrum deuh hlek atang ten min sawisak mai them le. A hming hi maw? Aw. JH Lalinliana, Lalhunliana. Aw. Nia kum 45 ania tlangval a la nia. Aw. Chuan an vanduai tawhna kha ka sawi nghal dawn nge engtin nge? Aw. Awle ni e, khati laia ni e vanduaina an tawh dan leh a hmun hma te pawh kha tin in buaipui dan te pawh kha min han hrilh zel ta mai la tichuan a remchang angin kan inzawh belh mai turah ngai ta ila tiraw? Aw, inrinni kha an vanduai tawhna kha ania. Aw. Ramah ramvak hoin an thian hoin an riak a. Aw. Zingah a rawn haw a, helai ina thil tih vel tul tih vel tur khanin a rawn haw a. Amaherawhchu an thil tih tur kha a rem leh tak loh avang khanin a lut phei leh a, an ram riahna ah a thiante ho ram vakin ram riakin an lo awm a, khang kha a fin phei leh a, khami an in sem pheina atang khanin. Thian ho ram vak tih takah tikhanin an insem darh a. Ama kalna atang khanin tikhanin a chho ta. An insem darh atanga darkar chanve pawh tling lo ang tih velah khanin amah kha Lungpui chungah thu a, a silai kha a thlauh palh nge a tawlh palh nge kan hre chiang thei tawh lo a keimahni chuanin khami ni vang khanin hemi a awm ding lampang vei lampang zawk ah tikhanin Silai khanin ama silai ngei khanin a inkap ta a. Aw. Chuan hetah a dar ding lampang deuhah hianin a tlang ta a. Aw. A nih chu a va han pawi em. Tichuanin khate inkah khanin ka chhawn lovin a boral nge a thiante khan an bawi sawm hman nge hospital ah boral zawk? Khatia A nang lo chiah khanin a thiante kha min pui rawh u tih khanin a au ta vawi hnih a au ta chuan a ram vahpui te khanin a tiin an rawn zawng a nih chu. A awmna chin tak pawh kha a awmna lai tak pawh khan hre chuang lo a mahsela A han zawng han zawng a, an hmu ve mai ta maw? Aw. Khatian hmuh khanin amah kha mihring a lo tling tawh lo nge engtin nge? Umm. An hmuh chiah khanin mihring a tling tawh lo ta. Mahsela amah kha a lo inchhaseng ve deuh enge Thi mai lo khanin amah inchhaseng thei deuh khan a lo awm aniang. A kut a kut hi a kut vei lampang hi a lo lukham a, a tukhumah a lo dah a, lehlam pang chu a thlak pangngai a, khatiang khan a lo awm. Khaih a, a va han lainat awm teh lul em vele aw. Umm tichuanin ka pu khawngaihin a intihpalhna kha eng silai nge a nih a, tichuanin mupui mumal kan tih ang chi nge murual musep anga han intipalh a nih le aw. Aw, SG, SG kan tia I Mukawthun kan tih ho kha ni ta maw? Chuan amah a taksa lut a pawh kha i mut thum vel chu a taksa a tlang hetah a dah hnungah hian maw? A taksa khan a silai mu zawng kha chu a lut Tihna chu ni maw? Aw lut vek e. A va han ngainat awm em aw. Chuan ulh bun tihna ni maw a silai chu? Aw ulh bun a nia aw. Silai pangngai tak a nia aw. Chuanin enge amah khanin police te pawh khan kal ni khan kan hria a, sul hnu dang insawi tawh tho na chuan mahni intipalh tih chungchang kha sul hnu dang leh midang kutthlak anga han ngaih theih Thil kha chu a awm ta lem lo tihna chu nia. Aw, awm lo ve. I Police ho ina investigation an rawn tih pawhin a hei hi chu a chiang e an rawn ti e. A nih chuan tichuan ka pu vanduaina a tawh ni tak leh dar vel hi a hriat thei em? Dar thum leh Minute 40 vel a ni. Nimin Sunday. Ai inrinni zawk. Inrinni tlai dar thum leh minute 40 vel. Umm umm. Tichuanin a nih leh ka pu engtia khawtlang hian dar engzat velah nge in hriat a, chuan a ruang hi dar engzat velah nge in thlen theih le aw. A kan hriat taka chu dar li vel bawrah kan hria a, amaherawhchu Police ho kan ko avang khanin hun a rei ta ta an rawn thlen leh an tih vel a kha. Khua rawn thlen tak chu zan dar sarih vel bawr a ni e. A nih chu a. Tichuanin khami vanduaina a tawhna ram khan hmunhma hmingte nem khua atang khan a hla tham viau em le aw? Umm, i kai kum kan ti mai ta keini chuan a ram hmingah chuan kai kum hla kan ti ni ta Farkawn nena ka inram rihna tak a ni e. A nih chuan a lainat awm hle mai a, he chanchin ka hriat hlim pawn ah vanduaina an tawk a, min tanpui ru tiin a au e tih tawngkam han hriat te khanin a lainat awm leh zual hle te hian kan hria, keimah pawh min thawng ve khawp mai a. Tichuanin Ka pu hemi vanduaina tawk ta hi a hming te kum te insawi tawh rual khan a nu leh pa a kalsan te kha min hrilh them tin kawppui nupui fanau nei tawh ang chi te kha a ni em? A, tlangval a nia maw? Aw. Chuan chutih rual chuanin a pa hi JH Hauthangvunga a ni ta. A pa hi An ram vahna ah mi ina an kah palh a, boral kha a ni ve leh tawh. An va han van duai pa fa ve. Nia, chu chu nia kan sawi kan sawi thin. Aw a nih chu a. Tichuanin ih enge a nu bulah chengin an khawsa tihna nge? Aw, cheng lo ve i a pate bulah an khawsa maw? Aw, aw. I a pate belin an awm zawk a, a nu bulah chuan an awm lo. A nu hi aw A lo tlansan ve deuh bawk. Awle, a nih chu. Tichuanin kha vanduaina tawkin a nunna chi te an chan a, tichuanin theihtawp chuhin boral tawh mah ni sela tih theih ang chi te tiin tlawm ngaihchhuahin theihtawpin ke in pen tih te pawh kan han hria a. Tichuan nimin Sunday January ni sarih ah khan invui liam tih te kan lo hria. Dar engzat ah nge thlanmualah khan in indah theih aw? Dar 12 leh a chanve velah chuan ka indah fel. Amah hi maw? I tlangval tlawm ngai. Hei mitthi awm reng reng a thlan laih reng reng a pangpar hetah A awm lo kan tih lai pawha pangpar rawn zawng a rawn ti reng thin hi nia. Amah a tel tawh hi chuanin pangpar hi thlanah hianin thlan khurah hianin a vawm zel thei a. Chu chu amah pawh kan chhuanna a nia. Niminah pawh a thlanah chuanin pangpar hi a khahin a khat a ni mai a. Chung vel chu a dinhmun a ni. Aw aw. A nih chu ni e, a thih dan, a boral dan a lainat awm em em mai chu mi piah lamah mi tlawm ngai tak, mi fel tak a nih thu te pawh ka lo dawng a. Tin, hetiang vanduaina tawh takah chuan thlanmuala indah dawnah pawh chawimawi a hlawh khawp mai. Pangpar pawh a dawng hnem tih piah lamah khanin Ih thlan lai pawh hi kan khua chuan kan tam ber tum a niang a tih hial khawp khanin min lo chawimawi nasa ni te pawh khan ka hria a. Chuanin thil pakhat kan sawi duh chu maw? Aw. Thlan lai ho hi Samthang khua ah chuanin kan intlar thin a. Ih ruang an rawn thlen dawn hian Tihianin ih thlanmual kawngah hian kan lo intlar a kan tia. Tun tum tluka intlar tam leh thlan lai tam hi kan la awm lo tih hi kan sawi duh chu a ni. Aw, a nih chu. Hei chanchin inzawh tur tam tak a awm thei chu tih rualin hei zan vei lam te an ni tawh duh tawk zai rel kha tha in kan hre deuh tawh a. Chutih rual chuan. He tuna insun tak, aw kan sun tak a ni ang chu. Tlangval lainat awm tak mai hi unau engzat nge an nih a, a mi eng lai nge a nih tih lai kha min hrilh leh mai thei em? Unau paruk an nia, a upa ber a ni. Aw. A nih chu awle, hei a pawi khawp mai a, a bik takin kan ram vak mite intihpalh silaia intihpalh avanga nunna chan kan nei ta zauh zauh mai a, heti lai hian remchang han chuh lawkin kan ram vak mite pawh fimkhur a va tul tehlul em tih lai kha an zep tel lawk ni se tichuanin hei Khawtlang hruaitute chanchin chiang zawk hre turin kan rawn be thin cheu a. Hun tha deuh mai min pein report fel fai min han siam sak a, chutih rualin ka pu. Heng chhiatna vanduaina intawh chungchangah hian kan inzawh a, kan sawi dun bak piah lamah te pawh niang ngaih pawimawh deuh tarlan awm tak sawi hmaih sawi duh te kha i nei em aw? Amah hi mi inngai tlawm, mi huat thusawi ngai lo. I kawng engkimah kum 45 ni duh ni tawh chung pawha khawrina a la riak tang tang thei hi nia maw? Sangthang khawtlang chuanin kan ngaisang amah hi a ui pawh kan ui. Tin, mi huat thu a sawi hi kan hre ngai lo. Kha kha ka sawi theih chu ni. A bak chu engmah mi tana hnawksak leh engemaw zawnga awm hi kan hre ngai lo. A nih chu, ni e kha khawtlang tana mi tangkai leh mi tlawm ngai mi zuan zang tak mai khawtlangin a thih dan pangngai pawh ni lovin in lo sun in lo chan reng mai hi khawtlang tan channa Nasa tak niin kan hriatpui cheu a, chutih rualin a kalsan tak a u leh nau chhungkhat te kan Lalpa Pathianin thlamuanin awmpui se tiin duhsakna kan hlan a, tichuan Branch yma Secretary inkawmna hun tha tak min siam sak a, ka pu i chungah ka lawm tak zet e. Awle, kan lawm e. Awle.